thon thu ngai nom deuh mai kan ngai thla dawn ani chumi hmain ka channel te khawaya milo subscribe sak theuh turin ka rawn sawm hmasa chuwa lo like a lo comment te lo dah tur te pawh khan ka rawn sawm tel bawk chu ni tungtuma kan thon thu ngai thlak tur hi a thupui chu yangji kianga monk tih ania yangji kiang tih a hming atang reuh hi chuanin kan zirlai sikul kan kal lai kan zirlai bua awm thin te pawh kha hei in ngei tua chhuak ve thei ka ringa keipawh ka ngei tua chhuak deuh war war a tuna kan lo ngai thla tan dawn tawh anga hmasain hei chain ram hi thon thu hlui deuh deuh mai hi an lo ngah veuh mai a an thon thu te hi thon thu mai mai ni han ti mai lang thil thleng tak tak ti awm fashion hian a lim te hi an nei nial nual zel bawk a chuwang chuanin a tak tak hrul atanga thon thu lo chhuak te pawh ani mai thei ni le kan lo ngai thla tan tawh anga Buddhism hi India ram chimlam Ceylon thliarkar atanga ron ir chhuak ania Ceylon hi tuna chuan Sri Lanka kan tih hi ania chuta chuan Brahminic lalpa fapa a cheka tlangwal le naupang tak ani lai chuan anin chu chhuah sanin a duh tin reng a dawn theihna leh thil dang tam tak te pawh chu a kalsan ngal veka mani in phatsan ro pui ber nen thil nung zong zong te chan him an nih theih nan a sual man rul tlak nan ati ni chutiang chuan hun a lo kal zela hriatna thuruk a donga Buddha tia ko alo ni ta ni Emperor Mingdi Eastern Han Dynasty hun lai chuan khawthlang lamah hian rangkachak rong eng mak tak mai hi hmu ania chu eng chu engmain ati buai lovin a enga zankhat chu emperor chuan mawng a nei ta a amumanga chuan rangkachak mi thianghlim hi a lo hmua a san zawng chu fitsom ni in kelawngin a awma alu chu mekol vek ani boka India ram mi te in chei dana in chein a pindana chuan a lo luta a hnenah chuan ke hi khawthlang lam atanga mi thianghlim ka ni hi khawchhak lamah hian chanchin tha ron the dar turin ka lo kal ani a ron tia chu ro rel tu chu a ron har chuan amumang chu a ngai tua a awmzia hre turin khawthlang lamah chuan mi a tir ta a chutiang chuan Buddha chanchin tha chu chain ramah chuan a lo thleng ta ani Tang Dynasty hun thleng poin hu hang anga reng hle mai a emperor le lalte baka thingtlang khwa lo nei mi te mi fing te le mi mol tak te thleng mai chuan chu Buddha zirtirna chu an za a ma se dynasty nung ber pahnih te hun lai chuan a zirtirna chu ngai tha alo ni chowa tun lai a chuan Buddhist monk te chu mi hosa tak tak te ina an kala an suntra te chiarin thil pek an dil thin ani Tang Dynasty hun lai emperor Tai Disung lalai hian ram chunga chuan khwa a kheng na sa hle mai a chuwang chuan emperor le ami poimo te chuan ruadil turin muntina mai cham an hunga chuta khochhak tuipuya dragon lalpa chuan simei khu dragon chu bia in a hnena chuan voina hian hnuai lama khovelami te chu ruadilin an tong taya wana pathian chuan teng lalpa dilna chu alo rap ti saka naktuka ruwa inchis thum isurtir tur niang atia dragon tar chuan nilove ruwa chu inchis ni chau ka surtirang alo tia ti chuan dragon pahnih te chuan inchoi an rel thuta a chak lo zok zok chu a hrem nan lai kinga chana an tia atuka chuan wana pathian ro pui ber chuan thil thupek a chhuah thut mai a sibei khu dragon chuan thli le chhum tharau te hnena khovela ruwa inchis thum surtir tura hrilh turin atita a chuti ang thil thupek lo hnial chu atuma tum chin chi pawh ani lova ma se chu dragon tar chuan dragon lalpa khan thil thlen dan tura ke ai chuan a ring dik thei zawk ani hmel hle mai ma se liking han chan mai chu aza thlak don lutuk boxi ti in a ngei to a ti chuan ruwa chu inchis hnih chauh a tlak tira vanlam court a chuan thupek anga ati thu a report thunga chuti line emperor Tai Disung chuan wana chuan lom thu soin a tong taya tuiril hlutak mai chu kan chunga lo thlengin inchis hnih zeta thuk aron sur ani
kan thlai khoro takte an lo that le theina turin thu hnuai rol tak chungin min ron pek bel la ti in ka ron ngen le ani ti in a tong trai a chu tong trai na chu van pathian in lo hriat chuan a thinarim em maya simei khu dragon dan bo chetu chuan ka thu pek anga ruah sur tir tur zat ka soi chu a zom lo ngama sualna nei chung chunga shom tuarin anung reng theilowang chuwang chuan khovel mihring te zinga che an general we this chong chuan minung zong zong ten inzirnan an inzirnan an man theinan alu atan turaniang ati tamaya tlaya chuan emperor tai disung chuan mumang aneya amumanga chuan million tak mai hi apindana chuan alo luta ani chuan mitui den na sa tak mai hian a hnena chuan min chandam ro o emperor a chan po ke ma thuin ro kha ka sur tlem tir a van pathian thin ur chuan we this chong chu naktuk chhuna kalu tan turin thu a pe ani chuti huna chuan we this chong chu mu hi lo tura i lo dan thei ram chuan ka him thei mai theia ka van doina chuan min pel le thei mai mial mai thei sin ti in angen na samaya emperor chuan angen ang chuan ti alo tiam ta a ti chuan milian chu ama akuna akal bota ni atuka chuan emperor chuan we this chong chu akova an pahnih chuan thingpui inin chess an khel dun ta a chahnulam alo ni chuan we this chong chu a chawin amutaron chuak ta hle maya ma se kalmai angam box sirwa emperor la chu an chess khela chuan a sipai pakhat chu atum puipa chuan ei sakawang chuan a chessboard lama chuan a ril ru alo perei dewa engthil nge thleng ti hriat meu chuan we this chong chu alo mu hil dei to maya a hnari te chuan ral khata khopui ri der der hi a angbera emperor chu hlau thong ta hle maya rang takin a ko ngala ma se a harlova chuta amitil re pani te chu soi har turin a tile a ma se an kai tho thei meu chuan hun alo kal duak to mai ni emperor chuan engting nge khatiang ei muthuk te thuta atia we this chong chuan mangkaneya kamanga chuan pathian ro pui ber chuan dragon tar hi alu tan turin min lo tia lo mole alu ka tan zo chawa ka ban te hi ala da thum mai atia dragon lu chanchin po ala soi ma chuan te khong galon riat luk zetarit lian tak mai chu van bo ro ka tang chuan a ron tlatam maya emperor chuan hlau lu tuk chu tho ta hala apin dan chung ril bera chuan ril ru boy tak chung chuan akal ta hala dragon tar chunga khan ka swal ani atia akhuma chuan amua amei bichinga engma po soilovin a thodep dep maya chuta voile khatami pahni korfual noinok rong ha te hi an lo lang thut maya an kuta chuan ko na le kha an ron kenga a hnena chuan simei khu dragon chuan netherworld noilam khovela emperor chunga complain a theluta tolai lir anuk tu ne na in khunzom sa ine nge kan be sei an ron ti tamaya chu vele emperor chuan chu mi ta chu zui ngala tual zol an thlen chuan castle kota chuan in peisa at hian tolai lir hian alo ngak rang to mai hi alo nia emperor chu lon ta a chu vele boruak ka chuan a thlok chuak ta ngala engemaw ti hnuah chuan mithi te khopui hi an thleng ta a avalu chuan high mountain tlang sang te pathian chu thuin avahmua aveilam le dinglama chuan netherworld noiram khovel lalfa pasom te an lo thutlar tur boka an vai chuan an lo dinga chibai buka an lo kun zo chuan thuturin an lo tia chuta high mountain lord chuan simei khu dragon tar chuan thremna phu thil swala tia chuti chung chuan nang lalro pui hian pathian ro pui ber hna chuan zo turin ni lo nge na chutiang tong trai na chuan dragon tar nun na po a chan him thei nge yang ma se chu thil chu chessboard wang mai maya ngai tha ni in chu thil swal taka chiar ani theiang tuna hian dragon tar chu ka hnena chol lovin a phun rang mai ni kum sang chuang fe chu mithiang hlim ni turin a bei ve fan ani ti ka han ngei to hian le tuna hian ti danglam nan sa tak atong mek ti ka hriat na hian min ti lu ngai hle ni he thila wang hian he din hun khir taka tanga chuadan kong zong tur le soi ho hian netherworld khorkhromalel fa pa te ho ka ko khom pha nang la ro pui po hi ka ko ve pha che ni
van le khowele noilam khowela te hian buddha zirtirna hian top chin reng a nei lova hei wang hian khowela ikir le huna van hmun te a pathian somthum le pathum te hnena in thoina ropui hlan tur aniang buddha puithiam thiang hlim sang thum zaruk ten dragon dar chu wana ale le theya ani na ngai anei le theinan sutra an chiar vek tur aniang mase mishing te thuzia le chiar te chu atok zo lowang ti achiang lova chu wang chuan western heaven a te thudik chu thlena ngaiang a hantia chu thu chu emperor po chuan a thlopa ti chuan great mountain a lord le netherworld lalfapa te chu loading chuakin emperor ma chuan an kun suawa chuti pa chuan tuna kirle tong to turin kan nge na che an lo tirwala emperor chu aron meng zok maya apin dan chung rila akhuma chuan alo mureng maya adik lo na chu mipui te hriat turin apuanga buddha puithiam te zinga athiang hlim ber chu western heavens a kala sutra la chuak turin atiboka chu athupek chu thuoi takat turin yangzi kianga monk pakhat Juan de Strong chu kota chuan aronin la ta ani he Huang di Strong hi amin tak chu Tischen ania apa chuan ram chunga emperor an nei tran dona exam na sang bera apa sawangin yangzi kianga district mandarin ni turati ania chu anna thona tura chuan anupui nen chuan an kalta ma se an longin Yellow River a thleng chuan suamhmang rual an tong ta an captain chuan akal puite zong song chu that veka tis cheng chu tuya apai boka anupui le mandarin ani na tur na pek na le kha chu lain district capital a chuan chu ming mang chuan chu na chu athok ta a thopui tur te zong la chu arwala local vete a hnuaya suamhmang na thok vek te kha an ni boka tis chena nupui le afapa te chu tower a pindan pakhata atan tir thunga an mani enkol tura chiahlo an da zong tera chu suamhmang te hnuaya om an ni boka he an tan na tower hnuai ro ka hian dil tero te hi oma chu dil atang chuan tui luang chuakin chu tui chu bang hnuaya luangin Yellow River a luang lut ani ti chuan ni kha chu tis chena nupui chuan nang a siam basket hi ala bang atan na bang khi te a char phui hnu chuan ano te chu basket a mutira akut azai thia silk le khapuana chuan thisen chuan chu no te pian ni le dar kar te chu ziaka chu baka chu no pang chu kumsom pani ani huna ron chan chuak turin aziak tel bokani chu silk le khapuan chu no te kianga chuan ada a zan alo ni chuan tuma veivel an omlo line basket chu dila chuan ada ta tuiluang chuan yangzi kianga alen thleng ta chulai atang chuan len zelin Golden Hill Monastery omna chuan alen thleng ta hiala chuta puithiam pakhat tuichoi tur hian alo chara a khai chuaka monastery a chuan a hon ta ni abot sakhothila in pumpek te ho tu ber chuanin thisena thu inziak han mu chuan puithiam tele azir tir te hna chuan tu hnen a ma engma soi chho lo turin atita chumi pano pangchu monastery a chuan an enkol ta ni chunau chu kumnga alo ni chuan le khabu thiang hlim chiar dan zir tir ania chuno pangchu azir puite ai chona fing hle maya reilote a chuan thujiak ser tak mai te chu an omzia te a hre thiama an thuruk thuk tak te chu a hre thiam chho zela ti chuan chhechama thu atiam chu phalsak ani ta alu chu zia kol sak ni in a hminga chuan the monk of the yangzi kiangti alo ni ta ani kumsom pahnih lo ni chuan puitling thankin to te ang chen zeta lian le chak alo ni to ama enkol tu abot chuan a hna la tho tur te chu ala hrenga ti chuan pindan re taka chuan a kota chuta chuan thisena thu inziak chu phorin a peta chuta thu inziak a han chiar zo chuan chu nau chu le ya chuan tlu in na satakin a trapta chuta abot hna chuan a chunga a thil ti sak to zong te wang chuan lom thu a hrila ti chuan anu omna khopui lampan chuan a chuak ta mandarin omna yemen chu atlan huala thing sangha chu na sataka bua in ring tak takin
torna zong zong laka chandam na torna zong zong laka chandam na ti in a au vak vak maya suam mang ho tu pa apa that tu in diklo taka bum na manga an na chel lai chu a so nge theinan ti in thian thil ti thei tak tak asiam teu maya tis chena nu puipo kum som zet atan tir nuwa chuan zalen ve deuh zokin a om tir ve to a chumini tak mai chuan hna thila wangin ramdanga azin lai hi alo neya chunu chu ina alo thuwa kongkhar bula thing sanga wak shrep shrep thom le chandam tu ti ri te a hriat chuan a thinlung o om chu a au ve ta hala a chhia hlo nula hna chuan puithiam chu a hne na ron hroi ngal turin atia ani chu kongkhar hnung lama tang chuan a ron lut ta kong engkima apa a anzia lo mu ve le chuan a in sum zo lova a tap chuak ta ti chuan yangji kianga mong chuan anu ni ti a hre thei ta hala thisera thu inzia na chu phorin a peta chunu chuan chu thil chu tap chungin a chul pa chuan kapa hi dinphun sang takami ania a hna atanga a chol hnu in khopuya a cheng ta ani ma se heng suam mang ti hian min ven uluk ema wangin a hne na chuan lekha po ka thon thei si lova chuwang chuan ikal hun ngakin ka thei ang angin dam kho chwa ka tum ta ni tuna ipa boral ta hria rengnan man mo in khopuya kalla za omna anei ti a chian chuan thlamong takin ka thi thei tong ma se tu manan hria chhualo nan che i man mo angayang atia mong chu man mo takin a chuak le ta a ma saberin alo om to na a bot chu mang tha turin a kal phota chumi zo a chuan sian fu khopui lampan chuan akal le ta ngala ma se heti huna hi chuan apu chu lo thi to a apate ate zinga pakhate ro chu ladamin kota hriat hlo tak mai hi alo nia sipai ta hruain suam hmang te chu reilo te atu dai ta ma se chu ti lai chuan chu mong chu alo chu mong nu chu aborala chu ta tang chuan monk of yangji kyang chu sian fuwa buddha te sa khobek na hmuna chuan chengin huan dis chuang ti in hriat ani ta ni emperor in buddha puithiam ko na thupek a chhuah chuan ani chu kota chuan alo kalta hi alo nia heti lai hian kumsom ni borvel ani ve to a emperor ma chuan ron in lanta ani chuan zirtir tu ro pui tak angin za takin alo dong songa chumi hnu chuan india panin a chuak le ta ani kumsom pasari chung athang bova alo le chuan le khabu thlan khom pathum aron hona chung le khabu thlan khom tina chuan kujiak zial zanga somli theu a oma chung te ne chuan emperor hne na chuan a le ta emperor chu alom em maya ama kujiak ngei mang chuan thuma hruai thiang hlimna lam inzir tir na thu alo ziaka chuta chuan thil thleng zong zong te chu ziakina da lut feka chuta simei ku dragon tar chun chan chuan tura in hlan ro pui tak chu buat sai ani ta ni khochak tui pui dragon lelpa chu heng thon thu a te hian alangun le a pathian ro pui ber chu yo hyong ania ani chu jade emo nephrite pathian ania huan dis chung chu ani na taka chuan tis chen ti ania thing sanga chu thing korong sanga anga siam ni in buddha hoten an har buak hian a omzia chu anin ring renga an fium khurin an har wang renga ni tina ania tin emperor tai dis chung hi list ki min ni in tailel fapa ania ani chu chinese rural tu te zinga chuan ro pui berle lar ber ani bokani ole kha jong kha ni topleta